ram hnuai pakhat hmun nuam em mai thingkung te lui te ramsa chi hrang hrang te omna hi oma chu ram hnuai ah chuan mihring pon om ngai lova ramsa chi hrang hrang tam tak hian oma ni khat chu sihal pakhat ril tram em mai hi eitur zongin ram hnuai ah chuan akal ngau maya eya tuma piang chu zong te sakei te nan lo ei khal zela eitura nei ve theilo ari la tram to boxi engtin nge ka omang o enge ka yang o ti nei ngai to na samaya amai ro chu akal zel na mun pakhata chuan thingkung lian tak mai hi lo oma chu thingkunga chuan sawa chi khat dum deuh mai chau a khi alo fuwu maya chu chau ak chuan engemoni hi alo ei mel hian a hria a sihal chuan uluk le zwalina han en chu chau ak muya chuan atui ti em mai chi si alo omani chu sihal chuan ei ve chak ta em maya chu ei tur dang mu zo to box si lo ti chuan chu chau ak muya mi chi chu nei theida na ngai to ta thingkung lian taka chuan han lo na tuma alon thei box si lo han zuan vaka tuma thingkung chu sang box sia sihal tan chuan zuan thlen ngai na om box si lo ani ti chuan a han ngai to vonga thil chat tak mai ngai to chuak ta sihal chuan ka bianga achong vele a muya mi cheese tui tak chu aron tla anga atita a ti chuan sihal chuan a han be vela hello chau ak engei ti a engei ming lo shil theim te ti in chau ak chu han be vela ma se chau ak chuan a chang lo thil dang a han ngai to le a han be le a engei ming una wi neim ke chuan ka nei sin chani neim te han ti le vela ma se chau ak chu angoi tat mai sihal chan na eng ma chu chang du tlat lova a muya cheese chu nge takina se tlata sihal chuan a ril ru te in ehe karin ai na hardo na ni hi eng tin nge khi cheese tui ka ti em khi ka yang o ti ina in ngai to le na samaya sihal chuan chau ak chu han fak vela o ka chian chau ak iwa han moi em ve i muldum sung te khanal si i mit meng la moi si i mui te kha awazum moi em ve te han ti vela ma se chau ak chu ala chong du chuang hau lova a chi se lai chu aya nget chuan a se sau emoti mai turina thla du tat lova ti chuan le sihal chuan na top nan thil pakhata ngai to chuak ta chau ak te na chuan izai thiam ti ro i o ka ngai thla chak han zai la ti chuan ni omoi zia chu he ram hnuai ram sa zong te ne na hian ka soyanga an ni chuan an lo ngai sang chenga sawa zong lai nuwa an siam nge yang che ti in han thlem le ta chu zet chu chau ak chuan achak zong takalo nia chau ak chuan ramsa zong in a omoi zia lo sha se adu ni chu tin sawa zong lal nu ni chu achak em boka ti chuan sihal sha ta chuan zaya tumta aril ru in englange ka sakang o atia ai ngai to fel nu chuan zai tur chuan ka angta ti chuan le a muya nget taka alo se ve char to sihal ei chak em mai cheese chu ron thata avan poi tak em sihal chuan lo charin voi le khata ei zo ta vek mai ni chu sihal chuan ei zo nu chuan chau ak po chu kalsan tak ngal dai ani chau ak chu alungai em maya a ei turata na alo khol ve kha sihal phakar dawina bumawangin ei theidon ta si lawani chau ak chuanin thil poimo taka zir chhuakina in hria a aril ru te in tu ma ka in bum tir to lawang
mi bumbang te hian kan laka thil engemaw an mei sei thin ani tiin ai ngai to ta a ti chuan chumi hnu chang chuan ati sual le to ngai lovani